Kong ay namin kay Shwaya huncha min pedukan patian ming paginom lo siya. Amen. Nalisyo Krista mingin si pai kabuk jawa patian kong ay nale thamwan na iza nena athara law thangin lawom lo siya. Oleh sharing kalog nay le to na kanin nga natura swanin kafa ithin lung mi pero tene. Tu fingte bungsom ni pathum jangsom ni parukle tu fingte bungli jangsom ni pathum hi lo siya range. Tu fingte bungsom ni pathum jangsom ni paruk ka fapa ithin lung mi pela gom tan te hian imit lung ro se tu fingte bungli jangsom ni pathum thildang ber ain ithin lung veng tharo nun na lo chuana ani si a lal para thu kan chiar tak te kha malmin som sak ro se amen ole ni tin mai harin pathian harin kan mamo thil engkim mai min pe a ti chuan bible kan ena bible kan en book chuanin inge kan mu kan ti chuan pathian in li swa Krista nang le ke in chatwan non kan nei thaina min pe ni ti kan mu a kan ringa chu chu ring tu te kan nia te ro voina hen la li swa ring tu te vanun nei tu te kan ni chu ti chuanin ni tin mai dal pana kan mamo engkim min pe a la li swa Krista nge a fa pa nei chun nge min pe tu hianin nang le ke hi min dil pakhat anei ve ni chu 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 enge kan ti chuanin kan thin lung hi ni chu lal pa hian kan thin lung hi min dilani ole emi ma in lep te kalo bel lo kanga I get video ma sa te pok hanin ke soya kan now en kol me ki en kol hi a har ema ten chanin I ko now te bulate kan ule ka pa te bulate don't try to puya ka tho fo maya ten chan ke mangi poina ka rum pui te achang phai chan ege nang depression tek kan nei pha tep thina chu tiang khop chwarin kana omi kala rum pui ve ni chu ti chwarin nei tu ni car thakhat don atling ve do in ka shi thakhat chu la tling lo de mai thai I car thum tha vel ani mai thaya he bible chang ka di ka fa I thin lung min pero ti ka thin lung han anung e maya chu khati lai khanin kan now fel lo thu te kha tiang a fel thai lo lu tuk thu ka mang an thu kha ka soi nem me ni chu ka soi dong thai tu pe te khanin ka tho fo maya ti chuanin I chu mi pia lama chuanin ke ma kha I mundanga in son te po kha poi ke te lo ni chu chu tiang te po chuanin ril ru kha ka pu me ni chu chumi ha chuanin ka fa I thin lumin pero te hi alori a he thu hian ke ma hi min ti dama min chwa zalena voin thleng mai hianin I lalpa thin lung kan pekra ke ma nge hina ka lo pekra ara lo chuak chumo kana fel thai lo ti hai tu na hanin I kum khaton kanom tlang to kum khaton chu a han fel lo chu a pai ton thak ve me ni chu I ma se lalpa thin lung ka pekra kan tiange chumo I kana kha lo fil mai ni chu ke ma chau I lo ko na min tong try puina kanu le ka pa tele min tong try pui tut na min tong try puina ra ani poka chumi pia lama chuan thu oi na khalo ngai ve pokani chu ke ma ne thu nung omte I thalo thiang lim o thu lo thleng kan zom chuan lo chuarin ta chuanin I dam na ara ai tur kha om thin lo ni chmo thu oi na kha poi mo ve pokani chu ta chuanin kalo soi du chu engwangi nge pathian hian kan thin lung hi min di le tero achan chumo kan thin lung kan ngai to na ang apiang hi kan taksa a hian alo che chuak thina kan de ru in kan thin lung na ngai to char thir chu soi chwa hun kan nei thin I sanchin thama thaya bung som pani chang som thum palia khan thin lunga khatliam chu ka in a soi thina sina tila li swa tong kamani lali swa tong kamani ti chuarin ka atanga lu ka lu tin pol lama tanga kan ka alu tin miti bol lo lawa chung lama tanga lo chuagen min ti bol lo thin ti po khala li swa tong kam thawani chu ta chuan engwa nge pol lama tanga lo chuak so enge kan ti chuan kan thin lung kan ngai tu kan ri ru mo he ta tanga lo alo chua khanin chu chuan thir thalo kha ron hring chuak thinai chu chu ti rual che in pathian kan thin lung kan pe ka pathian kan thin lung kan lan chuan mo he ta khanin pathian thu kha kan lo ngai tuwa kan ngai tuwa na pathian thu kha lo tam ema chu pathian thu chu kan lo soi chuak nem thina ni chu kan lo soi chuak nem thina ke mani po kan lo dam thina kan bulami te pon dam na an lo chang thina ni teng chuanin voina hianin I he thu ke ma lo nung hian min ya thil dam tak min ngai tuwa tira engwangin nge amma khan I
kalau ka chaklo kalau ti thin le mo eng wangin nge I kalau in tha tha le thin le eng wangin nge ring tu tam thak te hian tunlai chu ka chaklo lu tu I rin dalama te po ka chaklo atong try pui ka ngai te kan lo ti le thin le kan ti chuan mo kan thin lung hi pathian kan lo pe tok lova kan thin lung a hian pathian mun ain pathian in mun at san ai na sa hian thil dang hian mun an lo chan nem jok thin wangani chuwain voina hian hu kan thin lung hi pathian I piang hu lalpa I piang hu lal tong try na khan kan soi thin tro ni tin kan ai khopin so min piang che kan ti kha ni tin ai khop tak sat so so hi nilovin tharau so re tharau so po mo lalai swa pathian kan o kan thin lung kan pe ka lalpa ka thin lung ka lan che ka thin lung hian lo lu la lo lalla mo thu lo soiro min po ro kan te lalpa kan thin lung kan lan na na chuanin hallelujah lalpa hi thali tuka tharau thiang him hian mo ni tin min biak tan tur min som tharawa kan tharau som dan tur pathian hian asheli tuk min pol dan tur asheli tuk ani chu chuwangin voinan apol thai turin ang makhalwin pero apol thai turin ang makhat lo niam ro lo tom ro chu poimo em mari kan thin lung pathian kan hlan phot chuan tharau thiang him o kan sia a chuan ke ma pi kha chuan ai zai te nuam ke ti me ma thang chuanin I pathian fak la I tam tak te alo nung thina chu chuanin I ke ma hi min ti chak thar em ma ti chuanin ke ma nia pathian thu anuna pathian kan thin lung kan pek phot chuan bible share in tha ta te mo tong tra in tha ta te a thai lo shim awm lo chu a thai lo ni chu wangin I thu fing te bung som ni pet thu fing te bung ni chang som ni pet ma thil dang per ai I thin lung veng tharo nun na lo chwana ni sia ti ni chu kan thin lung hi ke ma ni hian kan veng thai lowa min ven sak thai tu chu pathian ani chu wangin pathian ne na I thin lung kha lo hlan ro I thin lung kha pathian lo pero lalpai pek phot swan mo lalpa hian kong ni lawa min shwai don lo kanin chile te tu thila he lalpa hian min shwai don lo re kong tika min shwai china kong tha a min shwai china lali suwa ge ke kong le thu tak le nun na chu ka ni ti hallelujah chuwangin chu kong le thu tak le nun na lalpa chu I thin lungi pek chuan thu taka nun na konga lalpa hian shwai don se ri ti kha tukin jinga hianin I keima toninge te kal tangin keima thunung lo thleng te om te kal tangin kalaw share chewani ati chuanin bible jam khat kalaw share le anga I rombung som pani jang khat jang ni kalaw charang chuti chuan unaw te u pathian khongaina wang hian in thoina nung le thiang lim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in tlana kangena cheu chu in rong bol na om re ani he khovel danang hian om sula pathian du zong a chale lom tlak le thatfam kim chu in shia thainan in thin lung a thara omin lodang lamzok toro u min te ni chu kan taksa hi molal payan arong polna in lan torin min doni chu in thone nung ni torin engti kan taksa hi pathian tan kan lan thayang man chwa ni ve thayang apoi mo ber chu kan thin lung pathian na kan lan pathian kan thin lung hian min kai shwai tu ka kan thin lung kan ngai to kan thin lung chunga om tama piang lam ka kan taksa na peng mai thina ni chu I ngai to tam lama piang ilru I pek nem lama piang a kha nang ma kha in nem thinang kan nem thina ni chuwangin kan thin lung hi o lalpa ta ni hlanang u lalpa kan pek phot chuan mo kan taksa hi lalpa fakna konga te lalpa tan man tlak alo ni anga hallelujah bidang te tan mu nom ai tlak kan lo ni don ani tan chuan tharau ra kan ti te po hi lalpa kan thin lung kan pek tat swari mo ahun taka alo ra chhuak thina hallelujah lalpa nen kan ni tat wangin hallelujah I nge nyang do thai atu na huna kan ahun taka kan do thai na kha kan lo nei thina ni chu tlom mangai huna kan tlom na nun te kha kan lo nei thina chu I kan thin lung lalpa ta na kan lan hi ni tin lalpa nena lawin lan thar zela I thin lung lalpa lo pero lalpan swal la ka aviang se lalpan nun na konga shwayang se ama I kong ani tata wangin kong tiklo min shwai don lawani chuwangin boina hian lalpa kan thin lung hi min dela I peyang u I hlanang u ti kha kati zong khani ro se I thiam lo taka kalo soi chwa kalo pon chwa ve thu te lalpan ka soi aya fia zok le nung zo kin thi lunga lo ti nung sela I nasa zo kin ai nge nyang tharau thiang himin local tlang cheu ro se lalpan ma som vek cheu ro se